cho thlir tu le ngai thatu song song te en zawai in tuk chu nuam vek ole isuanen voin sir lai kan sir ho tur tan chuan mi lom hlo lo ringtu mi lom hlo lo Rawngbawltu chumi thupui mang chuan sir lai kan sir don ani hei tuk tin pathian tran pui na in phakang to ka kan in bo sei na te ngaron puang chuak ve thina mitam takin in lo hlo puya phone call te kan an dong rap rapa tin harsan sang tok kan ni hlom thina te ro ta chon kan phakang tokin kan in fuin kan an in pui ton ve bok thina khang te ka pathian mala som ka ring tlata rinun cho YouTube channel min lo support la tu te lo ngai lu tu tan group te kan an siam ve boka ta khan om du ten omani pho chuanin dole number te po comment lampang alo daula karon add down zo ne mo chuti rol chuan group kan siama te po ani na tak chuan kan vil reng lutuk man lawa maro cho khat tokin he group kal tang hian tong try ho na te sharing te nei kan an tum thina tum khat kan an nei to boka lo takin hun kan manga pathianin kan hun man na te mala soma tisa le tharawa damna kan changna se ema chuan chuan phakang tokin e rongbol nei kalpui zel kan tumanga chuti rol chuan ei to tin kan an ti chu hi a thei ram chon ti chu zel kan tum dona amano chu engamani ro khol na te po om ve pal thei ni a tiang chang alo mani pon imisia thiam na ma sain kan han ngen le du ni ti chon hei tun tum thu sa kan soi tur hi mi zong song ina kan mamo kan in fui na tur ani a keima tan chau ni lo itan ania Rawngbawltu speaker thu soi thin tan chau poni don lo ringtu te chu van kai tu Christian nungzui tu te chu Rawngbawltu te kan ni a Rawngbawltu zong song ten kan paltlang tur chu mi lom hlo lo ringtu kan ti hi chu kan paltlang tur ani asan chu Christa du dananga kan omdon ani pho chuan mi diklo na lai te mi kalsual na lai te zuk soyangai thina chu asoi tu ni nuam ngai lo ma se hela hian Christa mangai na ina thilnung a thlak thleng sak te thilnunga chuan mangai na wangi kan soi lo thei lo ta khanin mi lom kan hlo to lo thina ni pasol pakhat thu soi ka sarang thina a thu soi dik ka te khop mai ar sal ho tok vela thu soi chu ka thiam ve ni hian ka hri ati a dik mel khop mai ar sal ho tok mi lom hlo tok vela thu pa ngai soi hi aum thei don khop mai a tin Calvaria Christa min tlan na hi mi mangai na ro pui tak mai hi tu te pon kan tui pui nia hei chanchin thalei mu po ni kan soi tam perani maro choi mi kan soi lai hian Christa ina minon tlan na chu a thina le thole na pom tu kan ni chon adu dananga nun khangai ta chumi tak chu har to thina chumi a tak chonin engtin nge kan lo nuna engtin nge kan lo hoi kiranga tin thil dik lo ti te pon omang ta kha anin siam that thaina turin thil dik lo ka juk soi ngai to thina chu ta tak chuan Rawngbawltu ni speaker ni te thusil tu ni ahar a hriom to thina ni chumo maro chu pasol pakhatina soyang deuh khan ar salho to vela thu cha soi ga chu om thei don fiu ni chu wa chuan mi ngai thak du zong le thu tlung pa ngai soi hi a ul anuam bok hei chu ni na tak chuan a soi tu po min loma min chi bai liam mai thina ni anuam lu tuk thlat ma se mi diklo na lai te mi kal sual na lai tak soi tu ni hi a hriom thin khop mai chu kan du lo deuh thum reng bok Rawngbawltu tam tak te pon chu anuam kan ti mi lo ani na tak chuan a soi tu ni kha ma se Christa nungzui tu a Rawngbawltu tak kan ni chuan chu kan soi angai si a chu ta tak chuan Rawngbawltu ni thu soi tu ni hril hre tu ni hi awan nuam lo thin em te ro mi che sual lai engamani an thu sual palamo thu lang deuh mo han mutai lang a mutu tan kana nuam to lo re va hril hriat ka ngai to thina khaka thil nuam ani ngai lo ma se kan hril kan soi ngai tlat a chan chu isai bung somnga pare chang khata khan tiang hian kan muwa ring takin auro in ren su to toro tangini o chu tur la kami ten bo chian na lai hril la zakoba chung ten an bo chian na hril bok ro ti pathian thulo ni tlat maya chu wa chuan pathian mi a Rawngbawltu a nungzui tu kan ni chuan ring takin kan awanga to toro tangin kan o kan chu turanga kami ten bo chian na lai hril ro ti ka pathian thu ni ta ni chu ta tak chuan ringtu Christa nungzui tu tak tak ini don em ti kha loin buk turin ka som du che ni a chan chu mun tin maya
Christian te mo pathian nung zui tu te hian ama mangai tu tak tak kan ni hloma ma se kal sual na lai kan nei tlat zakoba chung te hne na ti tlat pathian mi te hian kal sual na lai kan lo nei thina ni chu chung kan kal sual na tanga kan lo in siam thata kan lo hoi kir thena turin chumi an bo chia na lai taka chuan vashil ro ti pathian thu lo ni tlat maya chuta tak chuanin a har sa ta thina ni chu mian an lawm viau don thina thu tak soin ngai le thina mi hian min en le sak thina ni chu chu in tong to ngei mai thaya ke pon ka tong chho ve me ga ni chu eng po ni se tiang hian an zir chho sel teila korin thon ni bung ni chang thum chang lia hiam Krista sipai rin omangin she om mi tur pui vero sipai chu a ho tu ti lom turin khovel thil danga ai nam noi ngai lo alo ti ani van pui mo em Krista sipai rin om kan ni em ti khamani kanin chi ka ngai ta Krista sipai rin om kan ni ve ngai chuan khovel du dan ang le mi te lom du wang ang mai hian kan kal arem ve to lova chu tiang anga hun kan man po arem ve to lova kan ho tu Krista ti lom mai tur kan ni ti kan in hriat tharangai achan chu Krista sipai rin om angin she om min tur pui ve ro atia Krista khan khovela lo kal lai khan shema van tur em kong tin renga kan en ton tur min hnut che a tin chanchin tharon pona khan thil dik lo kharon soi pop thin nangni rule tha te u anon ti pop pop te khan angai thatu tang khara van na don em mase atong kam engkim kan na viau thin mase thinlung mangai na tanga lo chok ani te ro kan a hriat mai tur ani lova mara chu Krista ka atong kam na thin engwang mo sual kha do tut mole kini po hanti dem thin maila sual kan dong ngam ve ni phachon kan tong kam chok ang angi angai thatu tan in siam that tum mi lo tan pe chon an na don lu tuk tlat ma se ta khanin har sat na min lom don lo ma se tia din chuangam khangai ta khan a shom thin ani ma se Krista sipai rin omangin shom min tur pui vero ti ka pathian thoni tlat maya chu wan chuan khovel thil danga chu tiang mi chu ai nam noi tur ani lo ati tlat khovel mi te ti danang pon akalarem ve lova dikna hoi sen na ken ko ngai achan chu hoi sen tur chon dikanga ya kan dik lo wang lom thu tak te kan tran ngam lo chan mo kan in en fia ngai ni chu ma se tun lai kan rong bol na Krista nung kan suina konga hiam ke mani zon thawai ni ngai to taila mi lom lo ni kan tu em tlang puya atlang puin an soi thina rong bol tu tam tak te la an pangchang em ten ti thina ni chu ni thai view don maya pathian ne na kan thlen mai tur thil te mishing ten he nain kan thlen na sa chu mi lom mi du sakna te mo min ngai sak se ti kan du wang khan mishing puibula ten thil kan putar vak thina ni ma se pathian ne na hian har sana kan nei te engkim mai kan thlen mai tur ani a chu wa chon mitam tak te hian Krista nung kan zuina konga hian Krista han bel tat lo hian mi ngai sak kan du wang te hianin thil tam takhi kan lo te ve thina chumi tang chuan sima hoi kir tur kan ni ti te po hi tun tuma hian kan han tar lang tel do ni tun lai kan rong bol na te reng a hian mi ten min lo she tam se mo kan tim chu lar de ulek taila kan thu soi te like tu tam se comment tam se ti te kan do a chu a thalo po ni lo ni na tak chuan ke po hoi tuk tin ka ron pe chuaka du dan chuan dakar khat chung ten a sing te lin ngai thla se na a sang tel hian comment pe se chu ka du lutuk ka thinlunga chuan ma se kan ril ruput mangzok taki kan thla ngai chu ni ta khami ringot va e ma thil ti tur kan ne lo khami ni ka chonin Krista wang ani to lo ta mi lom lo du wang Rawngbawltu Krista nung zui tu kan ni don ma se thil thapper kha kan du thu sang phani ve tur ani a ma se poimo per chu mi pakhat ta nin lalpa hlo na lo chang se chu mi thin lung pu phur taka e che chok ani ngai chuan kha tok em ani min lo ti vut lo ma se thu cha kan soi te poi dik tak chuan soi tong khan thlir tu tam em sela mi tam takin lo lok pui se ti chu du thu sa mani ma se kan lok pui vek don lo mi zong nan thlir don lo ma se mi pakhat talin alo lok pui chuan avan nuam don em ma se mihring lampanga chuan be sei na te chu lo sang thina chu pathiana wanga che chuak kan ni nge mihring wang mai ti khalo lang chang om vo thin mi tam taka chuanin kanin pui ton la chuan Rawngbawltu po support thatak tak dong pon tam support po thatak takin kan dong thin dero ma se ta khan mihringa kan be sei kha thleng lo vo thin
ta khan boy tur kan ni lo reng reng eng wang mo ke ni su Krista nung zui to Rawngbawltu kan nia mi lom hlawh du wanga Rawngbawltu kan ni lo ti kan hriat thar reng angai chu kan ril pun mangi thak angai ta mi ten lo hlawk pui se chanchin thai lo dar zau se mo kha ngei tu na kan nei angai chu tiang ni lawa mi te min lo hre ve se la ri la min lo lom se khami kha kan ril ruwa lu tla to chona dik thai to lo reng reng kan Rawngbawl chan ber kha kan chiang lo te na mi lom hlawh le hlawh lo lampang min support le support lo lampang kha an ni per to lawa van khi lom chuan atok em ani Bible Rawngbawltu ro pui berber pathian en man zol nei khang ang chi zong song ta min an van lom lo thin em kha zol le Jeremiah phai chu kum tam ta Krista ronga bola thua hril thina mi lom a hlo vak lo athu hril rang khan mi pakhat po siman om kheramon le ti tur khan itlat kan chiar khan tin anung kan zui la li su nge po kha anam than Israel te khan an nol thak ani kha anung kan zui po hian lom awan hlo lo em chu wang chuan thupa nga hi oma chu soi lo tur ti na po kan ni lo ma se mi an kal sul na lai kan hriat reng to a an dik lo ni ti kan hriat reng to chuan kan ngoi reng tur ni lova mi min lom don lo ma se dik lo nei chu kan do ngam tur ani amo kan siam thangam tur ani a mangai na nen kan puang thin tur bo an reng ani ta takhan ringtu ni a har tlat to thina achan chu nung kan zui te nge khan lo man hlo lo thlat lali so Krista anung zui tu thil tu ro pui ber per zol nei ro pui ber te kha min an lom lo lutuk tlat Ezekiel bung ko changli a hian tin lalpa chuan a hena khopui chu fangla Jerusalem chu fang chok ro a chunga thil ten om ti to te wanga thopika top thin te chu an chala chin chiang che ateni sakol khan ami te kha chalai mo ku dinglama chin chia dona kan pathian po hian chin chiana kalpui ve tho dona chu chala ni chala hian chu chala chin chiana dong tur chu ta hian kan muta khopui chu fang chok ro Jerusalem chu fang chok fekla a chunga thil ten om ti to te wanga thopika tap thin te chu an chala chin chiang che chu om zia chu sual awanga thopika tap thin a thenom pa a chung te a gausan member puite thil thalo a thlenga thil thalo sual na awanga room thin engtin nge ka siam thatang engtin nge hemiten an lo semanga lo hoi kir thayang tia vei sual dongam siam that na thok tumte chung tiang mi te chu an chala chin chiang che a ti thlat mai ni ma se chu tiang ni lawa sual po do tum lem lo in siam rem thai ve zel mai chu tiang ang Rawngbawltu ini vai chuan chu tiang ang Krista nung zui tu Christian ini vai chuan pathian chin chiana dong tlak ini don lo pathian chin chiana chala dong tur te chu sual wanga room thin sual huwa sual kalsan kausan chunga sualin bu ka khor wanga engtin nge niang ti tap soi tharau bo vei te ni don tlat mai chung tiang ang mi te chu min an lom thin tlat lo ma se pathian chin chiana dong tur te an ni loi thung se ni hei ke po Rawngbawla kan pen chu ve na in hei Rawngbawla konga hian no pang tein bul kan an tran chho ve zela sang ni le som ni pakhat khani ta in ka hria ta chuanin program poimo tung mai a oma ta chuan throi tu ten thu cha soi turin kausan pakhata min ruat ve tlat mai a ta chuan chonli zan chonli chhun thu soi tur kani ti chuan thu cha pakhana kan an soi ta lom kan an soya ta chuan chumi ka soi tum chuanin pathian ina min mangai na chanchin at testimony pathian in min chan chona testimony ka soi ni an ngai thla tha khop mai ke po ka soi zong khan pathian ompuina ka changa ka mitui pot la hiala pathian mangai na ro pui takha ka tu soi la khan ka feel ani te chuan ngai thla tu te kha an ngai thla tha em mai a then kan mitui po lo tla ka zuk mu thei ni pathian na tho tak tak lo thleng te chuan in khom kan bang chi mai chu min chi bai to an tam em mai min chi bai sap mai ni anuam ve khop mai ti chuan sermon pahni soi nga ya a pahni na kan soi le ta chu sermon pahni na ve thung chuan subject a dang tlat pathian tharau miram pol na po kan hne na thu ron thleng po ka dana dang ta tlat mai ni chu ta chuanin kausan kal sual na lai ka soi ngai ta tlat hoi sen tak main thu pui ka pek vek kan nia thu pui pel thakin thu cha ka soi ni chu mi tum chuan asan chu keima du tho soi ga de to lo pathian tharau thiang limin sual veina sual huana min pe a
alo in siam that don pachun min lom don lo ma se ti thinlung kha omta sual kha an do ngam ta ni chu mangai na wangin sumi tum chuanin in khom kan an bang chia ama lok ka chuanin chibei tu kha tam em ema ma se chumi san mon kan an zo chia chu in khom bana chibei tu kha an wang ta phar mai ni chu chu i sha thiam em Rawngbawltu Krista nung zui tui ni chuan thil dik lo hi i vei lo thei lova siam than poi tum don ta khan mangai na nen puang chuak eng ang mala dong song thiam lo tam takanom don ta khan min an lom to ngai lawang che so ta tak chuna ni Krista Rawngbawltu a nung zui tu ni hi mihring takan thil chon anom lo chang kha om thin a chan chu mihring kan la nia sual ina engtik lai bo bo ve tho a thlem ngar reng kan ni chumi tum chuanin thu cha kan soina tang chuan miron del le ta lom thu soi khan na ve ke ma to ga khan miron del le khop maya thui ka soi le to la fang ti khan ka ril ruin ka in tiam nge nge ya a chan chu min chi bei tu an wang phar maya an tong ri te kha ka sia van hai suan hau ve palang che ti tong riang deuh te ka sia ni ka se sual po ni mai thei chu ke ma khanin aron del le khan nang hal a shom khop maya chung thil sang sang awang chuan thu kan an soi ve ya phagang to gen sual kan zuk do ngama mi khan lo in siam thadon mo kan ti achan chu mangai na tanga soi chuak ni ve khan kan in thrasia ma se in siam thana ne khan a soi tu ka miron holle tla ti hriat khan a hre om lu tu ne chu chu ta chuan chung thil sang sang awang chuan min del tu khan na em a zan ka mu hi lei thei talova ta chuan a thu cha hi ka soi ve chi ni lo ni hi a pastor po ka ni lova evangelist po ka ni lova mission worker po ka ni lova helaya kaushan member ve kha ka ni maya thu cha te cây lấu soi về chi ni lấu ni hi tiang zong kha se tan an miron thlem ani chu ka thin lunga miron beina khop maya ta chuan sota YRC foglena tongtai nam huna ka kalta ni ta chuan ka bin te tongtai nam hun kha lo oma ta chuan ka suk tongtai ta lom lalpa I o min hriat ti ro hei thu cha te kan soi ve del tu na si engting e ka om dan tur ka tha thiam lo kal da min zir ti ro ka te ni chu chumi tum chuan te chuan lalpa I thu bible ka lo keu do na he bible kal tlang hen I o min hriat ti ro de khan ka zuk dilani pathian kha ka kar ve ni chu ti chuan bible ka keu pup ta chiar ber tur chu mi tum chuan ka shalo pathian kha ka kar ve top kong tin reng khan marka ji ka zuk ke phone ni chu lali so choli chung changa nial tan an lo tum dan chan chin fare sai ten an lo nial chan chin ka zuk ke wa ka zuk chiar ta a thu tum om zia tak ka zuk man lawa ka du khop lo khop mai pathian chana tura tan chuan ti chuan ka dil le ka keu le zopa zia ka zuk ke fu ta ni chu ta chuan thuin ka in hre thado ne mihring ti lom ka thiam lo ti kha ka zuk ke fu ka zuk chiar ta chat mai ni chu thil lung khan o hole pathian chana lo thleng don ka te azat ve deuh thoka pathian chana kha kaman thiam to chon lal pa voi khal le chi o min hria ti ro tin ka kar le ta chuan pathian thu ka zuk keu le chat mai chu a chunga ta lo chuakla a hrangin omro thil bol ho reng reng po dek su ti chuan ka lo mang che ti thu ka zuk chiar fu ta ni chu ta khan chiang em ka hriat ta chu mihring ti lom thei ka ni lo min lom don lo ma se lal pa I thuang zelin ka omang ti khan YRC foglana tongtai na huna chuan ka in hlan ta ni chu sumi tang chan ka rongbol chan thu ka soi chan ka achiang tangoi ngoi maya lal pa lom chuan a tok ti khan ka lo in hlan thei ta voin ka lo thleng thei ta ni chu pathian ro pui ro se zona bung som panga chang som pare ta hian khovelin a huwa cheu chuan a huat ma cheu point ke ma mi huwa ti in hria alo ti pathian thu tak kan tana wangte thu tak hoi sen taka kan puan chu wangte mi dik lo na lai mangai na ne na kan soi a an hria thiam mi lo men an huat le hian ke ma ni min huwa ni lo min tir tu van pathian an huwa ti na ni chu chu ma chon mi min lom le lom la ba boi tur kan ni lo Rawngbawltu Krista nung zui tu ti chu min lom don lo ti thu chiang alo ni tlat mai ngai to turavan tam em tero chu ma chon huai sen tur chuan dikanga ya kan dikani pho chuan I dikani pho chuan nang ma to ka khan I huai sen don I huai sen to lo chan te thil dik lo ti I hria tang I ngoi ve tla chan chu I lo dik big lo wang ve khania dik na ngai na in Krista du danin pathian lo tri tlat lang I huai sen lo thei lawang a chan chu ke mani theina ni lo pathianin ending e soi kha lo na tharau min pelo ril ru fel tak nei na tharau min pe so ka ti mangai na tanga thu cha kan an puan ve te hi in siam thatum mi lo tan chon afan khathin em do ni na taro chu ke ni ngei pon nang ma ngei pon ni lo tongang mangai na tanga minon thrilamo thil than on soi hian
กันดิกเหล่านั่นไล่เตอินทิมเนี่ยเรายังไงเบลตัวที่เรามีนะหัวทะลมตัดเสียอาศัยตู้เขากันหัวตัดเสียเกมานี่ลำปังดิกเหล่าฟังคานเนี่ยจู่มาจนมินลมเละลมละวาคานหันบอยเหล่าพัดละวันปะเทียนลมจวนวันตกมินหัวนี่จนเกนี่มินหัวนี่เราวันปะเทียนหัวตีนะอาจารย์จดทวงอินกันตัดนบหุนาคานนบคานกุมซาสมนี่ลงตุกะนบคามีลมมันโหเราแรงตรูอันหนุ่ยสัวมีอามอนตีข้านี่ตัดเซลจู่มาจนเกนี่โปริงตู้กันนี่ตักเซตส่วนเองคริสตารงกันโบชันมิชิงติโลมิลคริสตาบอยกันนี่ละวังตีกันจิรเชียงไงมิชิงติโลมไทยกันนี่ตัดเราอารมณ์กันโบชันลลิสัวอวางอารมณ์โบลกันนี่ตีกันเจียนนั่นไงจุดตาจนไว้เส้นตะกินเอ็งโปเราเทงเราเซคริสตาดูดานังินไว้เส้นตะกินกันกัลตัวนี่จู่ว่าจนริงตู้คริสตานุ่งจุยตู้กันนี่จวนรองโบลตู้กันนี่ไงจวนทุตักให้กันสวยงามชินตัวนี่กันติเลเตียงเฮไบเบิลทุตักให้จับปุยมีอะไรวินกันนุนปุยงะกันสวยงามชินบอกตัวนี่กันตลางเอาปุยชินตัวนี่ที่กันตาหลังลกเตียงที่ไม่เที่ยวทุนนี่บุงลีจางนี่จางทุมาคานทูจุชิลโรอหุนาเตอหุนละวะเตโปเบเซลโรโดไทยตะกสิรตีรจงอินอันเทียมเหล่าเชียตีรละจิลลาฟุยโรอะไรเตียนี่จู่เฮลัยเจียงเดียวไม่จู่อหุนาเตหุนละวะเตทูจุชิลโรอเตียมาเสกันเชียเตลเงยตัวจู่โดไทยตะกสิรตีรจงอินนั่นเองโดไทยนะมังอินาเตลงไงนี่จู่โมกันทุสอยซงกันปมโดนโลส่วนกันดงก็มันนี่ชวนมีลมปกันหลอดอนโลสวยนนเซลเตียงมาเซมินลมดอนโลมาเซโดไทยตะกินอันตีดิกโลนั่นไล่ก็กันสิเซลตัวนี่จู่ปอจู่มังไงนั่นเองอันนี้ตัวนี่มาเซอินเซียมชัดตุ้มโลเลทุตักมังไงนั่นในโลตานส่วนอันน่ะเซลขาทุตักกันสวยขโมอันนี้ตัดเซลจู่เฮ้ยมัวลิงคอมน่าเห็นทุจักแล้วปันเป็นสวยที่ระเวทีนะเปลี่ยนธนักเราจันคานมัวค่อยมาไล่ก่อนไล่ตักมีบิดไล่ตักเห็นทุจ่าสวยกระจากแหวชิมใช่ไหมประเทศจุมีสวยจ้านะจุมีนเปียนี่กลุ่มลำปังอาคารวัยงาเวลมัวลิงคมในทุจ่าลปันเป็นสวยตีระกุมินาเห็นวัยลีวัยงาเวลเป็นสวยตีระเวลีตาชวนให้จามน่าอังจีเตทีมน่าอังจีเอาตัวเราเร่ทุจ่าสวยตัวระก็เด่นสวยเห็นอาจารย์จุประเทศถ้าเราที่นี่ปุยเนี่ยกระจังอันนี้ที่กาฟิลชินที่ส่วนดาร์การขัดดอนทุจ่ากระสวยก็โอโรตบเห็นก็เอาชินะประเทศนี้อดชาติมินประเทศนั้นอดช้างมีอะไรวินโอกี้พวกเนี่ยมีอะไรวินอัศางมารปาเดนทุจจากสวยไทยเช่นนี้จุประเทศอมปุยนักสังนัสมันนี่โมแต่ส่วนคริสเตียนเก่าชนิดนะประเทศถูกกันซ่อมกันกัลส่วนอะไรเนี่ยก็เชื่อได้หัวเส้นตะกินกัดลางเอาปุยเชนะมาเซมินอันลุ่มวุดเละอันเล่าปมวุดก็เชื่อไงเราแรงมาเราจู่ฟีดแบ็กทักจู่กันดองฟ้องไหมจุดที่รัวจวนแห่งมัวลินโคมกันในนาทีประเทศตัวจากกันสุกเอาปั๊บไม่มาเสทุตตะกะค่ะก็สวยดูไล่เบอร์จูขาทุตตะกะค่ะวงงำโลอันอมเจ้าชินมาเสทุตตะกันเชียแต่ฮีกันเชียนี่ไม่โลกันนุนปุยนี่ไม่โลกันพวงเตลตัวนี่กันพวงเงยตัวนี่จู่กับพากังโตกินกับพวงเทียนะอามาเราจะมินอันนั้นปมดูกระเชลมาเสกตีตัวริกติเวนินกระเชียตินกระเชียเจียนจู่มังไงน่าจังเห็นกระสวยชั่วเวนิเห็นกระเชียจู่มังไงน่าจังอินบัวเซทุตักโจมเซลโดนอมันนี่พัฒนาวันทุ่มโดนตีกระริลโรมเวทีจู่เนี่ยประเทศเนี่ยมาเลเซียมีกระริงตาพากังโตกันเจ็ดส่วนนะอีเจ็ดส่วนนะเต็มประเทศมาเลเซียโดนตุกลัดที่ประเทศทนนี่บุงลีจางทุมาคำจิรตีนดิกอันไงไปเลวหุ่นนั่นละแข่งโดนสีอันเบงเตสตะวางินอันมานี่ดูโจงอังินจิรตีตัวเต็นเนี่ยนะอันคมโจกังอาติจู่เฮลัยเฮียจิรตีนดิกอันไงไปเลวหุ่นนั่นแข่งโดนนะเตียจิรตีนดิกตักประเทศทุยตลางเอาปุยชินไม่ละมินันเบงคอนโดนเหล่าตีประเทศทุยมินเหล่าเสร็จแล้วจุดที่นี่ชวนหุ่นนุ่งเบรากันเสียงตัวเตียเชียงชิมเขาเวลทิลเซงก็ช่วยวักเหล่าไม่ลังอันมานี้ดูโจงอังินจิรตีตัวเต็นเนี่ยนั่นคมโจกังอาติแล้วอันมานี้ทุเบงเวอร์โจงเลยอันไงทักดูโจงเจ้าค่ะอันง่ายทางอ่ะทุปางไงอังจีเรื่องก็อันง่ายถ้าโดนประเทศทั่วปกตินานี่มาเสไบเบิลทุตักให้สุอันเบงอาคารอันลุดโดนเราอันง่ายถ้าไปโดนเราว่าเทนี่จูมาเสจู่นี่เราเสกันสวยเซลตัวนี่โดดให้ตักจงอินมังไงนั่นเองโง่จู่กันสวยเทรนตัวนี่กันเชียร์เร่งตัวจู่เร่งตัวจู่หัวเสียงไงลลดาวิดาค่ะกันสวยฟูเทรนลลดาวิดาค่ะอสวลโกกช่วงตู้นัทนาอังค่ะกันเดียงไงเร่งตัวเดจูลลเมวสวลโกกช่วงตัวจวนหัวเสียวันไงโดน
kha zol nei na thana kha pathian ring tu anung zui tu dik takania lal khan achunga eng tin pon tiang miang alo that po niang kha poisa lo reng reng asuana kok chuak turin a huai sen to achan chu pathian nung zui tu dik tak ani tlat kaini po zol nei na thana angkha voin hian Christian nung zui tu chu tiang mi chu kan niangai chu lalpan voin hian min soma he thu cha kan soi chan po hi ni korin thon kan bung som panga chang som nga pareta hian chu wangin ko unau du tak tu nget takin ti che rol lovin lalpa nga thanem ngai taka thok fovin omro in thorim na chu lalpa chon a thon ngai lo ti in hrasia awan thomon thak em kan thorim na te hi a thon ang hian kan ngai chang atama min kan thu cha soite min lo lom vut si lo an lom pom duk bok si lo ma se a thon lo lalpa chon atitlat thu tak tran le mi kal sol na lai soi hian tu ma min lom thei to lo shim ma se min lom lovin kan thu soi po lo pom don lo ma se kan thorim na te chu lalpa chon a thon don lo chu be se ring zok tur kan ni ti he korin thon kan bung som panga hian min shilani chu tiang ni lawa mi lom du wa thu tak po soi ngam lo tran ngam lo chu tiang kan ni chuan rongbol tlak lo ini ti na ni mai ma se ring tu dik tak kan ni chuan khalam panga boy ngai lo kan ti turi kan ti reng mai turani kan tu soi an lo ngai thapai lo min lo support ve lo po ni mai thei khalama khan ring tu te chu boy tur kan ni lo kan ti tur kan ti ve pop mai turani ma se film khurangai khop maya abigin rongbol tu te tan ngat pai chuan thusil mi tan ngat pai chuan kan tele sel tiang film khurangai mi kan huat a wang te mangai na tanga chu ani lo mi huat thu ka soi chau thei thawa kha wang khan mi lom ka hlo lo ve thei tho khamia ka chon kan film khurangai chu tiang ril ru puchunga thu soi ya om thei tla dania kha kan ni turani lo ring tu Christian nung zui tu te chu mishing be lam ni levin sual kan dawin sual kan be jok turani mishing kan be turani lo re kha thil ti sual tu po ka mishing kha kan mangai tur a phe na thok tu sual khani kan do zel tur jok chu fc bungli chang som panga hian mangaya thudik tak soin engkima ama kan thang lian thei zokang ama chu lu ni Krista chu ati chu mangai na thudik tak soin atia mangai na ne na ni angai mangai na ne na ni lo chona ngai thatu tan a khashim shim thu cha hi mo ma se mangai na ne na ni chuan angai thatu kha in siam thadu lo engang ma se mangai na okai chu mu mai thei ani lawa ma se in siam thatum mi lo tan chuan a soi tu ka huat thalom ve em thina mo chu ro chu kan khliat thiam angai chu wa chon mishing kan hotur ani lo suali kan huanga kan be turani kan do jok turani a sual ber kha a mishing ka chu kan mangai le turani a do theina nen mangai na nen kan in deal thi turani tin mani in faklavin lalpa zara ti damo he mi trong kam te kan mang thin turani ring tu te chuan thil har ber thin mai chu mi lom hlo lo ring tu Rawngbawltu ni he ni mi lom hlo du shim ni tum tai la a thai lu tuk ma se mi lom hlo lo Rawngbawltu ni a har lu tuk ti kan soi dei tiang a chan chu thu tak soi ngai thu tak nun pui ngai sual do nga mangai tat mi lom hlo lo ring tu chu tak chu ni ve ngai a har thin amai ro chu Christian nung zui tu kan ni chuan hei kan na ber ani boxia Christian thuanga hi mo ta chon min lom to lem lo mi lom hlo du shim chon thil pa ngai kha soi mai theya thu cha soi don pon mi ag rual khana ag ve mai theya mi rual khana kal ve mai theya a in siam rem thei sel chu mi tam takan om ma se voina chon keini chu tiang tur kan ni lawa chu wa chong Christian nung kan zui chan a rong kan bol chan chu sual do ngama sual huwa mishing be ni lo sual be tur so kan ni wangin ring tu kan ni a chu tiang anga Christian nung zui kan than chu ngai ni chu tiang mi te chu pathianin an chala chin sia tur te chun ni tlat maya chu wa chuan sual huwa thopika room thin sual na wanga room thin theito patharau bo ve ni turin kan in so mani engpo ni sela tugina tan chuan khati song ka kan tu soi thai ni ta sela lom hlo lo ring tu mi lom hlo lo Rawngbawltu ni ve turin kan in so ma amaro chu ta chuan a kho har thla ka are em to thina chuwa chon voina train ni ke lo pen la mi lom hlo du wang ni lovin pathian lom hlo du wang zogin anung zui tu ni turin kan in so mani isuan en voin zir lai thil tu le ngai thatu zong song te lalpan in zavain ti chakin veng thau cheu ro se